Mabiaka thon thu da khom channel min lo ngai thak sakhin tu te in zawa in chi bai le vek ule ole hei har sadna enge mo wanga nili ninga vela kan han khailak nuwa voina tang hian kan thon thu kal lai po kan chun zom le thei don ta har sanna dang kan tok to lo tura ngai la chuti rualin ke hi kapik hle maya ko hi riat alo nuam lo devani poin min lo hre thiam ram don nia NEILO LIANBIKI FAPA bung zathum le pakhat na ziak tu Sangtea Renthlei chutiang chuan malampan kal zelin thui fe akal to nuwa po khoen dan le khom dan chu engma adang lam chuang hau lovani ti khang vunga chuan a hre thiam ta ni khoi lama nge awma eng hun nge ni to ti riat tuma a han hoi kwal ngial poin aom nango pui chunga tang chuan ni reng a muta hau lo mai ni mu tur om chuang si lovin ngo pui chungero a eng ut areng mai thungani heti mek lai hian rang kon kholama ve thung chuan ni kola liam ruai to in tuk thuan poi lova inaron thlen ruala muzui ngal rang vunga chu anu chuan ron pan na in vungte eng ti zia chen nge moni ngai le ni leng thaka thom po nei hau lova muthil tak wang mai chu ti pa in rang vunga chu a han soi noka ma se rang vunga chu har tur om ang poin a om lo a nar zui ku reng ringot mai ani mana khan mu manglama ama betule thilom dan te rila thil thleng tur lo hril lok to thin khwa wang pitar thu soi kha do khu ma chuan ala thei ngil hau lova apa do khara la in ala thei ngil bi khek lo chutia khang vunga pi le anu mang anga an boi viau to lai chuan do khara churan tho chuak hluain khonge vungte chu keiman kan en chin ve ange muang ban char han ti pa chuan rang vunga mutna lam chu apan zui ta ngala rang vunga mulai chu apang han khoi sakin a han dap vela e ngai that lo na tur om lo hi apang po adai dia yelom a taksa a chau tong khong ve ani don hi apa ne nan tei chuan a lambaka zan lama an tlai war zui le ta bong nen ti hian tui takin mu sela thate in aron har chuak vele mayang a han ti chuan do khu ma chuan alu lo bung atin an ni pa fa hi chuan enge moti takamu manglama hril tu an ne wangin rang vunga chu an ngai tua te chiam lem lo tlatani hetianga ring mi khovel lama rang vunga chung te an boi viau lai hian rang vunga ero malam panin akal zela keimi te khosak na mun ngopui chu ring mi te khovela ngopui tia an chal ve thin te nen chuan adang lam zia po a mu chiang tuala ngo chunga thing te la chu an lianin an sang ema thing lian zual te phei chu pa mei in tia don nin asan lam la chu an nuai lama tanga chho thlir phei chuan wanan tong ta hia le moti mai turin ngil em sin an zui chho zui lom mai boxia an nuai lama ero mi khing dung chen vel nim tual tro te chu akha to kom ve in chung te la chu kal ti har sa khop ani si lova ngo nuai han chet vel po chu anuamin kal ti re om khopa nim nok le kal har sa om der si lo kal po akal sot zar viau rengani chu keimi te khovela chuan chun le zan om lo ve moti mai turin ngo chung la chu aeng ut areng mai bok ne akal po akal thui zar viau to mai keimi teram chunga thui tok fanga lun man to tia chuan thoma hrezui tatlat mai thom lo chuan lam hoi chuan abenga han do wang chu thom chu ahma lama tanga ron chuak ani tia hriata wangin ahma nim tual to phen turem chang ang chu phen phei zarin thom dim thei ang berin malam chu apan zui zela mau pui tluk vel zet akal man tuang tia chuan ahma phaizol thing po din velo na phai tual nim to cham dup na mun chu a chuak phei zui ta
chu phai zol zau zeta chuan ram sachitin an om kim ta emoti mai turin phai zol mitlin to ka zawa chuan sa an lo tla sup mai hloma ngal rual han en mai poin a chiar chi rual an ni lo ti mai tur khopa tam tla dum te ram sia le tumpang chala ral khata tanga han en mai po an chal tha ani ti hai rual lo an kilang engku mai te Sazuk ruala lo tla le sakhi rual ring mi te khovela ruala an tla lai mu tur pom ngai mang lo te chu a chiar pe chi ni lo khopa tam chu an lo tla dual mai chu ni in saza sathar le sai rual nen an kara varhit warung le ram rual chenin chu tiang reng ram satam chu rang vunga chuan ala mungai lo are chu tia makti takaram satlalai a thli reng lai chuan chang tumri ring fiak thak mai bengkhok rumurum thei khopa ring hiron chuak thutin chu chang tumri aron chua vele chuan phai zol kiltin maya tang chuan sakei rual ring mi te kho vela sakei an lo mu thin ang a eng le aduma trial ruan ang chi chau ni lo rong chi rang ma se han en mai po sakei an ni ti riat reng te chu an ron dok chuak zui zok maya chu ta le ram sarwal chu an tlan dar zui ta hum mai sai rual alam pana ron tlan chia te chuan an ron chil pal mayang ti hlavin rang vunga chu thingkung phena chuan ading zui ngal thuaya sai rualin an ron tlan pel fel meu chuan chulai muna ram satlan che thom ri hum po chu alo re duak to mai chu ti mek lai chuan phai zo lai hol vela tak chuan ram sial le tumpang chal ti hriat reng som don chu lo thal reng to in chung ram sarwang te chu a ma loka sakei chi ani si ma se a han en non le chuan mi hring pian mang pa ngai ang chia ke nia ding mi som ni rual vel chuan an lo din huala chu tiang za ta tam ram sa ti hluma wang chuan an lom ve te po ani nge yang an kuk rui mai hloma an chevel chu mi hring chetla nen engma danglam na om lo amai ro chu rang vunga chuan makati ran lem lo thunga a chan po hring mi khovela khan atak nge in alo ma chon to an nun na hial po alo lak sak to khania chung ke mi som ni rual zet te chuan an khosang na mun laman pan ngei dona ni ti a hriat chi na wangin che chuak ta mai lo chuan chung mi te che dan le an pan lam thli thlai chuan a thlir sui ta renga chutia ke mi te che vel a thlir reng lai chuan mi som ni vel lek te chu pahni te in sem darin ram sial le tumpang chal an ti hlum sa te chu zo ang reng fe hian an zon zui ta maya pasal tha ram wachal dai wa khoin sakhi pachal ne so ang reng taka apu ho ang mai hian ol samte in an kalpui zunga phai zol ding lam ngo chu panin an kal liam zui ta diaka chutia an kal liam nu chuan rang vunga chuan an kal liam na lai chutin zon sa ranin abi rung na mun chu a chua san zui ve ta ngala chutiang chuan malam pan zelin keimi te kal liam na lai zon awa thlen chuan ral khata tanga awa en khan an in sa seng tur le an chevel kha chu mi hring chevel ngei an ni sia ma se an nu ero chu sakei nu ve ka ni ti awa mu suita in lo heti wanga ni hi khatiang tumpang chal po mi pahni lekin in zona in kalpui thei mai ni a han ti zoi sapa di chuan an nu chui chuan akal zui ve ta ngala ngai chil lutuk lova an nu zel kal chu thadon zo ka hriata wangin man molem lo chuan an hnunga zel kalin amitalen ulukin abeng po achikar renga chu tiang chuan malam pan zelin lo fing chen zet chu an hnuwa chui tong tia chuan arin le be sei hau lo thilaron thleng tatlat mai le ama ami thingkung lian ang reng tak kalpel tura malama han pan che chu thingkung phe na tang chuan sakei thankin lian zet pan ni hi ron zuang chuak rual thotin rang vunga chu an ron zuan tamai asir ding lama tanga ron zuang chuak zok chu rang vunga chuan lo bum man ma se avei lama tanga ron bo tu chu alo bum man tatlat lo vei lama tanga ron zuan tu chuan asakei kut cha thatel tol chuan
rang vunga maya tak chuan aron beng chor maya sakei ben nat zia upa ten an soidan chuan sakhi pachal tlan lai te hi chu akut veilam chau poin a bank lu top thei ti hialin sakei ben nat zia hi an soi thina adik bo adik ani nge yang rang vunga po chu viramopin athal ngal hol mai ani chung keimi pani ron zuang chuak te chuan rang vunga le hol chu bo zui mai lovin mi hring pian mang pa nga yanga an in thlau zui le ngal thuaya chu tiang hring mi kol nam pakhat chau kenga an ram chunga ron tla lut ve satlia chu an ngai nep le ani ti riat zet mai hian pakhat zok chuan lu sei tong dik tak hian e hiau hei chu hring mi thi sen rim nam nge ani tlat mai ka ti a eng ti tia kan ram chunga te ron wak lu thei mai nge mo ani chu le tin rang vunga lu hai le la le thol hol chu anaka an chui zot maya rang vunga po chu thosui hakin chu tia le amut reng ringot chuan chung keimi pani te chuan an duang angin kutan thak zui mai don ani ti a hriat chian em awangin alu haya wanga la pai nok chung chuan aron ding chuaka chu tia rang vunga aron ding chuak chu keimi pani te chuan ngai nep ti hriat zeta lo en rengin pakhat zok chuan a hei aron thole the ani ome hei chen kan ram chunga ron lu te chuan thi a chak to via wani nge yang that lo ila kan thian te kha kan phahar lu tu ka nge han tin an landana chuan mi hring pian mang ang vek an nina an khum noi lam zong ero sakei ke ang chi ani thung chutia tha lo an tumani si chuan khuwa wang pitar ten an pe kol nam chu a man ro nei chun ani mi awa wangin rang vunga po chuan a kol nam chu alek chuak zui ve ngala keimi pani te chuan chutia rang vungan kol nam han lek kang ve te chu an ngai nep mel kheramai a hei moltea keng ve ani hi tia nui tho chungin pakhat chuan aron zuan ngal zoka chutia rang vunga lam hoya aron zuan phei chung hun toite mit khap kar po ni manglo tura chuan sakeya bok a changman le der to rang vunga lua takse tuma aron zuang phei chi chu rang vunga chuan a kol nam ken khuwa wang ten an pek a hriam lam pom lo mum deuh tul anga lang mang ngei chuan a lo vai si mai le khuwa wang te hriam rei pek that zia po chu a hre chiang ngal khop mai chu keimi alam hoya ron zuang phei mek chu a chip zola tanga amei in vuana thleng rokin a phel phok maya ama rang vungan a hriat dana tak phei chuan chang el na chem hriam thazeta han thel thak thot ang mai hi ni in a hre nge a chem pui anga a hriam lai pom si lovin chu ti tak a hne so a han sat phel chiang mai chu ama ngei po chuan makati ania kol nam chu a thlek zui wang maya chu ti mek lai chuan ading lama keimi lading po chuan an ma hring mi ding chu makti mel zeta enin a kol nam kena han mu chian nak chuan le khuwa wang man ruwa tiatlan chiat a tum tamai chu vele rang vunga chuan zuan ngal zokin chu patlan chetur hmonga tak chuan a han vai zui ngal popa keimi tlan chetur sakeya inti changmek a tak sa hnuai lam zong sakeya changto alu ero mi hring lu la pusi chu alu chu atla rang ngal nol mai ani rang vunga chuan a keimi tha tak pahni te chu a han en wanga chu tia a en mek lai chuan a ril ruwa chung keimi te thi sen chu in hnoi tur hril tu a oma wangin abula keimi pahni tlu toreng te thi sen chu a in chul zui tamol mola chu tia atak sapum keimi te thi sena a in chul hnu chuan keimi te hnu chui zela kal ngot chu atana him tok lo ti a hriat ta ka wangin an hnuwa zel kal to lovin an pan lam om nia a hriat tin zon chuan a kal peng zui ta chu tiang chuan thui fe mai chu kal zui le in ring mi te khovela chuan ni hni vel zet chu aliam man to nge yang ti tur khoparei ni to in rang vunga chuan a hre nge a akal po akal thui wang viau to mai chuta keimi te chen na hmuna ngei po chuan khua thim ve don ta ania ngo chung ek ut mai chu a thim ve ta ruaya
ring mi te khovel anga ni tla mu tur po om chuang lova khoi lai tanga ron eng tan ber nge ani po hria theila ani heklo ngo chung eng ut mai chu athim ruaya hun rei lo te chung in khua chu athim fel der chu ani mai heti mek la hian rang kon kholama ve thung chuan rang vunga chu ni hni zet har mi alovin amu hil to apu le apa te chuan ngai that lo na engma nei lo ma se api le anu ero chinchang engma kheve lo an ni miau maya an mang ang to kheramai bol pu te hial kovin mei chengai thalo to na lai leng chu han dan mai mi an ni bik si lova do khu ma le lal do kharan tul an ti chi alo chungin rang vunga chu bol pu chuan ar pa hlui senin a han thoi ngota ma se om zia engma anei chuang lo bol pu ngei po chuan lal nu itu pa hi ngai to mani lo ve a taksa hian that lo na emo dam lo na emo engma mu tu rom lo ati chung poin chu tiang ani ni pum hlum zak han mu thil char mai chu a chan om ang chui zon thiam ve lo tan chuan ngai that na chi ni mol hek lo le lal nu ngai thalo chuan vokte in a han thoi non tir le ngata ma se chu ti chung po chuan rang vunga om dana engma nanglam na ala om chuang lo amu hil han kai tho tum la chu chang el luang soi ang chau hi ania an soi na sat deule a chena sadeva an soi na sat lo deule a chena lo deva a har pha chuang der boxi lo an mei chelam te be dong taka an om mek lain do khu ma le do khar airo tab chaka ngai tha ang reng takina vai bel an zu khului lui reng mai boxi lal nu thang moi chuan chutia apasal le afapa ngai tha taka vai bel zu khului lui ringot te nen lam chuan angai theilo tan ta ani ti hriat zet mai hian nang ni pa fa la hi enge mo in hriat ni khatia ngai that mel taka vai bel in zu khuk lui reng ni hei itu pa hi han en ta che aom dan te hi ngai that na chi ani em ni ti in lal do khara chu a han khak laka lal do khara la chuan o kha nang nin ena bol puin a thoi to boka a thave mayang keinin kan ena kan boi pui ve kherin omzia nei thui chuang topang mole a thave le mayang alo ti ol sam et mai boxia chung te hlei chuan lal nu thang moi chu ati thin rim zuala hei hi alom ka huar riau thin na cheu chu mi pa ka nie in tia in enge moti lul phian zel mai boxi a han ti vin zui le lara rang vunga nu po chuan a pasal do khu ma che chang ve ei lo le tab chaka thungoi reng chu a han mel ve ram na ma se anu le apa te a za wang te po anima na engma pheizong a soi ve lem lo thung lal tu pa rang vunga om dan le a chan chin chu rang kon khua chuan a thang zui ta thuai mai renga rang vunga thian te pani chia wale lian lura po lal ina ron chuang kai zui ve thuain tlangwal tuai tir ngai tuana la pu thui lem lo ti taka rang vunga om dan chu an kha thiam lo hle ani ti lal ina an ron chuan kai ruala an tong kam han chak chua dana tang chuan a chiang reng mai khoya nge rang e ka chu ti chen mut turem ni nu le pa te le chung te mai ba ka khotlang mi pui te po atimang ang zo zai lo khonge keiman kan kai thowange chiawa chuan aron ti lut langa rang vunga mutna an lo ko hmunna lama chuan chuk thla zui ngalin rang vunga mulai chu ne so zet mai hian a han pot tho lopa rang vunga chu pot thu hal uain ma se atlu tur chu aveng le man si lova rang vunga chu khuma tang chuan alu lam ta thlain ake lamero khuma la om sin chuata alu chu atau chor mai nge a chuta ilamu hilder chewani mo khonge ti pain chiawa chuan rang vunga lu chu khum lama chuan a han the kai chole dor tui da na lam chu panin tui pakhat chu a han la tui akhata tui la om chuan rang vunga maya chuan a han lei zuya ma se chu ti chung po chuan rang vunga chu a har chuang lo reng chu ti lai chuan an tlang wa lai po chin chang hello ber ngai tuana fi man aya
chết buồn nuông thì chỉ zabu cả bùi rau chuan ngồi teu kan rang vunga dan hi ngai tom ni in ka helove he tiang hi khuwa wangin a hruai an tingai thate te in aron har chuak vele mai in ka ring tlatani aron ti ta chut rova chutia upa zabu ka aron tong chuata ka chuan lian lura le chiawa po chuan rang vunga chu kai tho zui tum to lovin an tol hlat san zui ve ta chuta zabu ka bok chuan he tiang deuh hi man laya upa ho ti tia ka hreto thinani engtin ma aum lovang thate in aron har chu vele mai ka ring tlatani a han ti non lea lal do khara chuan ni e kan bol pu ngei po khan that lo na engma anei love ati kha aron har chuak vele mayang tui takamu hil kha ani maya ngai that lo lutuk na tur thil po ani love aron ti zui vele ta ka chuan lian lura le chiawa po chu lal in atang chuan an chuak zui vele ta chutia lal in pon an chuan nu chuan chiawa chuan lian lur rang vunga dan te rep chu awamak vemole a han tingota lian lura chuan ningot mai muhil der satlia ngot zong ani hau lo khamole ma se kha ipu soi ang khan khwa wangin a hruai tak tak ani nge yang tui takamuhil melbak apud lo kha a han tia chiawa chuan ni e a taksa po kha engma danglama omlo apang po asalo tui takamuhil kha ang ber mai lo ti vele bokin an thian pa dana wang chuan angai na an khelo dun ve ngiang ani ti chu an dana tang chuan a chiang reng mai he tianga hring mi te khovela chun kho en lai ni mek la hian rang vunga kho sang na mun lama thung chuan khwa po thim fel to in keimi te kha an hnu azui lo mia wa wangin khoi hmuna nge an omanga engchen nge an kal tawng ti po a hre thiam to lo ama ero chu khwa wang pitar te khan keimi ho kho sang na mun tur omang an hril to wangin malam pan chuan akal zela zan ni in khwa thim mup to ma sela khwa wang te khan engtine mo ataksa an siam dang lam te po animana ngot noya chuan har san na ran pa em po nei lem lovin akal zar zar thei tlat thomai chu tianga malam pana akal zel lai chuan khwa wang pitar te soyang che khan a malama chuan thingkung lian em mai khothim noya po vanwar khu mup khopa azar thim khup mai chu a musuita chu mun ngei chu khwa wang pitar panin keimi te kho sang na mun nia an ko mu ngei chu ani ti aring thiam nga lamaya chu lampan chuan kal sui zelin vai bel beng khat zuk chung om vel akal le nu chuan a malama thingkung lian pui tlang tiat don lai tura thim cha mup mai chu khwa wang pitar te soyang ngein bung kung lian pui pahni ani ti awa mu theita chumi bung kung bula chuan meilo in chep hloin bung kung pahni ding thiang rual chu a korong ni ngei turani a chunga chuan keimi te chu lutin an chuak zut renga chumi bung kung pahni korong mei thai in tiat zeta a kongka ni om tak in hong huau bula chuan ralveng ni om tak hiding vein chumi bung bul zol vel chu keimi te kho sak na le an tual chai na hun berani ti riat zet mai hian a fai bel hen hun mai hlom boka chumi bung kung le a che vel zong chu a fain an mei che mena chuan thui fe a mu thei chin zong chu a fai em vek mai ani tin chumi bung hnuaya chuan chhun lama an sa hon te kha abo phoklok hlokin an da tlar dula alan dana chuan a hela ei turin an da tha ani mel khop mai an ram sati hlum kha som rualai an nia ma se chulai bung hnuai zola adana turbi ka an siam ni om tak thing tuai in tron tlar tha chunga an da chu aza ve vel bak ani to lo ni in alang rang vunga chuan a thil mu chu han thlir wangin khoi bung kung zo ka nge khwa wang te ro hlu nun na tui tia an soi chu awmang bung kung han en mai po khote zol buk tiat loi tura lian pahni ding thiang rual le korong zau em a chuan khoi zo ka nge keimi telal chu awmang ti ngai tu in
abi rung na thing phe na tang chuan a thlir wang ringa bung kung ding lam zo ka chuan keimi lu chuak pon tamin chumi bung kung koronga chuan nau pang ni om takalang te po an lu chuak zut areng hloma bung kung pakhat zo ka ero chuan pachang le an pasal tha te ni ve om tak mi then khat an lut le zau thin ti lo chu tuma an lut chuak vak lo ti rang vunga chuan khathiamin chu nge chu keimi te lal chen na mun chu ani nge aring thiam ta ring mi te khovela po lal ina chuang kai te chu atlang puina lal upa te an ni maya pasal tha te la kowan ni lo chuan lal ina an chuang kai thla chen ngai bok si lo chu tiang ve tho chu keimi te khovela po ani ve tho ringin ave lam zo ka bung korong lam chu keimi te lal om na mun nge ani aring zui ta ani zana rei tiala bung korong chunga lut le chuak po chu an tlem tula tin zantir lama kong ka veng ni om taka ding te po kha pona an mei chem lama chuan in sonin meilum chu a in eng ma chu an soi ve ani nge yang an tong thum le bal thina zana rei zela chung mei enga thu te po chu an mu hil ta ni nge turani an tong thom po riat zui tur om lovin an re zui ta thap mai tin an mei chem po chu are thiap to mai boka chu ta rang vunga chu abi ru na thingkung phe na tang chuan aron pen chuakin bung kung lian puya mai chu apan hnai zui ta chu ta che chuan keimi atha tak te thisen ain chul kha atang kai na aron lang ta chi mai chu tia an ral veng ve ni om tak mi pali an mei che bula lo mu hil mek te om na zona akal tlang lai chuan an zinga pakhat chuan a hnara han tum suka an mei che ma rem rup to awangin tuma mu thei bi khek lo le rim dang lam deuh chu a hnar chuan a hria ni ngei turani a hnara han tum zui duta ma se engtin ma che tho zui lo chuan amu hil zui vele tamai ni turani a thom po chu are zui vele tamai boka rang vunga chuan bung kung chu pan hnai zelin bung kung lian zet a veilama mi korong chunga chuan a pen lut zui ta chu bung korong chung chu pon lama tanga alan dan angot kha alo ni hau lo mai pon lama tang kha chuan khote deuh zol buk tiat vel lai tur ang khan alang na a chunga han lu che chuan pon lama alan ai khan alo zaw le zual zoka pon lama tanga en kha chuan thim mup angin langma sela a chung lama chuan thing thlawar eng ang deuh hian alo eng deuh wow maya bung korong chunga si chuan kalkong ang reng deuh hi lo omin lei hula tanga a chuan chung zok chu in chung chen vel lai sang an nge a chu ta chuan rang vunga chu kai chovin chu bung korong chuan chung zok chu a hnuai lam ai kha chuan a en dan po alo chiang deuh to zoka mi hring te khosak na in chung pa ngai ang che hian eng kim mai chu alo in rem fel ve thlapa thuk ni om takte tin thut na tur ni om takte chu baka khum om na lam ni om tak ram savuna zar hlia te po alo om ve thlap mai lo ni tin chu mi khum om na lama tanga mu hil hnar bur thom ron chuak po chu rang vunga chuan a khe chiang khop mai an khosak phung le an che dan phunga lu sei in le lova an khosak phung le chet phung ang deuh chein chu bung korong chunga chuan an khosa ani ti rang vunga chuan a khe thiam hal maya chulai hmuna pan chan le khua wang ten an thil du ber po chu savun zar phen lama thu le mo enge maro thil da khom na bik an nei ve nge ringin savun in zar duai phen lama chuan lu turin thom dim takin atol hnai zui ta riawa savun in zar phui dul chu thom dim thei ang bera han kevin thing korong chung vek ni sia chuan chu savun in zar phena chuan khum ni om tak hi awa mu thei ngal maya savun in zar phen lam chu bung korong chung mundang ang khan eng mu tura om ve mi lova amai ro chu rang vunga chuan chiang fe mai hian a mu thei tlat thung si savun in zar phena chuan thom dim thei ang bera lut phein alu fel nu chuan khum pakhat mai ni lovin pahni lai mai
ading lam le avei lama chuan a omani ti po a hmu thei ta thim zing a ngoi renga adin wang nu chuan a thil hmu po chu a hma ai chuan ron fia le zualin khum pahni in kara chuan hlam chen vela zau ol om phein khum chu engram savun mange mo azar hlia ve ania chumi monga chuan bom pakhat lungmanga siam ni om tak chu rang wonga chuan muin chuan amit ala ngal chat mai boka chumi lampan chuan thom dim thei ang bera pen phein chu bom omna a thlen phei nu chuan arin angein lungphe ka siam killi nei in rem thlap arem khom hi alo nia a chin po thatak alo nei nge a chuta a chin chu a kol nam chuan a han kar china ol samte in a chin chu a kar kau sui tamaya chutia a chin a han kar kau che chuan a chunga chuan khua wang te nun na tui ngei mai lung ni mai om tak ma se lang tlang thei veksi a chunga chung war ni om tak zam po chiai chu a muta thim thama po hai thei hau lovin chu bom chunga chung war ni om tak chu a eng kwal riai mai le ngala khua wang te nun na tui chu enge anianga eng ange aniang ti po hre hau lo ma se rang vunga chuan chu thil ngei chu khua wang te thil du chu ani ti a hre thiam ngal mai chuta a chin chu han kar kau le zualin lungfi mani berang chu rit nil nel chu ala chuaka aip te puya chuan ak zuita chulai muna akal chan ber a hlen ta ni ti chu hriain man mo tak le thom dim thei ang berin chulai mun chu a chua san zui le ta ani bung korong chunga tanga a chua lai po chuan pon lama ral veng te kha chu an lo lamu tui khop maya thom nei hau lova kal pelin khua wang pitar te akal san na mun lam hoi chuan a chak thei ang berin akal zui ta zar a thei top tak mevin kalma sela chun kha arein alo kal thui man riau maya chuti mai chuan khua wang pitar ten an lo nga na mun chu a thleng don hau lovani ti ama po chuan a in hrechiang khop mai chulai mun pana a chu atang khan cho ala eimi lova tuisik far khat lek po ala in hau lo chuti chung chuan arila tam reng lova a tui po a hal chuang hek lo chawo mang po in a in hre chuang lo boka chutiang chuan zan thim hnuaya malam panin akal zui ta paramayani ala chen ngai lo na le ala fan ngai lo na rama chuan thilom dan po adang lamani ti rang wunga chuan a hria chun som le ta chun hun kha arei viau na zan hun lamero chuti te chiamin arei ta tlat lo ring mi ten zan hun an chiar ang chen bak zan hun chu ani ta hau lo mai ngo hnuai thim khup chu aron eng zui le ta wow maya ring mi te khosak na khovela watiana tanga khuaron eng riaya eng zual zela ni aron lang zui ta ang po kha ani ve chia ta tlat lo mai chutia khuaron eng wow chu hun rei lo te chungin chun wang lai ang mai in aron eng chun som hal mai sia rang wunga chuan a hnung lam chu a han hoi le ta akal thui viau to nia a in hriat lain bung lian pui azar po tlang te nau tian seta inzar phui mup chu ala mu phatlat chuta a thei to pa chaka kal zui lein ring mi te khovela chuan ni se jing khowara tanga tuk thuan ei hun vel thleng chu akal man tong tia chuan a hnung lama thom a hreta tlat mai le a thom hriat la chu eng thom nge ani a hre chiang khopa sakei rual thin rim rol chuaron tlan thom ani ti a hre chiang kher mai man mo angai ani ti po a hre chiang hle mai a thei to pa chaka tlan zui ngal purin rei po ala tlan ma chuan a hnung lama tangaron tu te thom chuan aron hnai sot viau mai le ngala muam da po ala tlan le ma chuan han hoi le tin a hnung lama sakei rual ron tlan mek te chu a mu theita chung keimi te chuan an poi khoi tu le khua wang thil hlu an kol sak ron lak sak tu an omani ti an hre chuak ta ani ti chu rang wunga chuan a hre thiam ngal maya tlan chen zelin atan omzia lova an ron phak thuai don ani ti po an ron hnai chak dana tang chuan a chiang reng mai si
chu wang chuan atan du than tur dang om to lo chu ta a kol nam chu han phoya sakei rual som don lai ron tlan fal te chuan huk tuar chungin rang vunga chu an ron bo phei hal ruaka rang vunga chuan kha keima rang vunga rang kon pasal tha do khuma fapa kaninga ye eng mi le eng sa po ni ula in laka katlom hau lovang tia aw khok rum chungin a kol nam chu avili kwal ngal zoka khwa wang te khiam hu mani miawa wangin a kol namin asa fu na lai piang chu atla rang nol zel hi ani bermai an ngonga chok zo lo la anei lova an tak sadung zui point sat se sa phel zo lo la anei hek lo keimi te point an ma ding chu tingot chuan an tungzal thei bik ta okong lo mai sakei paruk lai chu an tak sa khoi mo lai bung mer mur chung le tla rang nei noi chung chuan an thal phung to maya ala dam pali te chuan rang vunga chu kian san zairo an rel bik chuang haulo rang vunga chu ron hualin kilia tang chuan arwalin rang vunga chu an ron bo ta huk maile rang vunga tan po lo in ven vek man ani ta bik haulo a kol nam chu han vai kwal zokin pahni chu an lu a chok moka adang pahni te ro chuan rang vunga chu ron zuan fu manin an bot lu sui hal rop maya ma se rang vunga point ngai tuana fiam a hlo bi khaulo chutia an ron bot lu rual che chuan a kol nam chu le kangin pakhat zok chu adula tang chuan a han thil tlang chho pop maya chuti mek lai chuan pakhat chuan ron bo chil le tum ma se rang vunga chuan a kol nam bok chuan lo vai le chorin chu sakei lu chu a phel zui phok mayani ama ron nai masa tu keimi som te athal fel nu chuan rang vunga churang taka tho chuakin a thei to pachak chuan atlan zui le tapar para keimi kelinei andu to ka chakaron tlan te chuan ringmi ke ni chau ne atlan te chu phak harek lo le chak zeta ron tlan pur zelin karlova rang vunga chu an ron nai chil le ta viau mai tun tumami phei chu somthum chuang fe an ni nge yang ti an thoma tangot po chuan a chiang reng maya karlova ron nai chil zuin rang vunga tan van nei na in her chuak ve ta thung tha top tak me watlan ani poka khwa wang te khan an ron pui te po anima na le khwa wang te nen an in then nuwa keimi te ram chunga lu tura luya kan na kha a thleng ta hlol mai khwa wang te nen an in then nuwa keimi te ram chung lu tura luya kan kha a thleng ta hlol mai le akal lam khan huna man rei te lul nen holama chu tianga hun rei lo te chunga a thleng thei ta mai chu eng tiang che in nge atlanti po a in hrathiam lo so kani luya chuan zuang lut ngal borin keimi te po chu luya chuan an ron zuang lut ve ngal sup mai hloma tuya hleu lai keimi te chuan an ron nang ching ani vai chuan atana thalo le zual don ani ti hria in a thei top chuama sela keimi pakhat tuiron hleu chak fal deu chuan aron man phati ti der to thomai a thei topin tan kho ma se sakei le mi hring chu in ang theimol hek lo le keimi pakhat chuan a kerek churon ham thoi thuakin rang vunga chu aron man pan ngei don nia alan lain rang vunga ban re ka chuan kut hian ron vuan chotin rang vunga chu lui kam lama chuan a hnuk chuak zui ngal nola lui kova adin rual chuan rang vunga chuan keimi lui kova ran chuak ve mek chu a kol nam chuan lo vai zui le popin chu keimi chu alu abung ngal mok mai chu ti lai chuan khwa wang pitar ama ruai tu khan i thil ron hon khamin han pe thuai te han ti thatin rang vunga po chuan khwa wang te nun na tui chu aip te puya tang chuan a phor ngal thuaya khwa wang pitar kuta chuan hlan chui ngalin chu khwa wang pitar chuan a chin chu a han honga tlem te a in hnu chuan a kut chu voi thum a han tiri khepa chumi hnu chuan keimi ten luyan ron kai na tur le rang vunga te in kara chuan chum leivak ni om tak hi ron zam tlang rain chumi chin bak chu keimi te chuan an ron pel thei ta reng lo mai
Renthlei tlang an tumpo in chu chum leivak omna chin chu tu ma in an pel thei lova lo dal tlat tu ang mai hian an let le ngal hon zel ringot mai ni chu khuwa wang pitar chuan akut khing ni in a mai chu a han hupa chuta muang changa akut chu han la thla in chutia akut a han lak thak chuan a ma pitar mai zur vek to ni alang si kha a mel lan dan chu adang ta vek mai le nula mel tha ma changin keimi te chu a ma chon zui ta chat mai le ole bung zathum le pakhat na chu tikhan alo top le ta bung zathum le pahni na in kan chun som le don nia